Ṭawng lovin kan awm ta ṭhap hlawm a, Alfred a rawn kal hma kha chuan kan ṭawng ve char char kha a nia. A awm ve ta run bawk nen ṭawng tur ka haihchham zo vek. U Hriata pawh chuan nuam a ti chiah lo tih ka hrethiam ve vek. Felina, ka kal phawt ange. A tlai tawh bawk sia, ni dangah ka rawn kal leh dawn nia. U Hriata chuan rei fe hnuah rawn ti a, ka hnial duh ta lo. Alfred-a awm ve bawk nen nuam ti lo chung chung lo dan luih kha ka duh lo va ni. Awle, i rawn kal a ka lawm lutuk a ni aw, tih pa kawngka lama kal chu ka zui ve mai a. Alfred-a chuan eng nge maw hriat ni, ka bulah chuan rawn kalin ka bana rawn vuan ta tlat a nih chu. Pawn thleng thleng thlah kher a ngai lo, a la ti hmuk zui. Ni e, Felina i chau awm si a, min rawn thlah duh kher suh. A nih phawt ule, tih nu hriata chu room atang chuan a chhuak a. Alfred pawh chuan min thlah ve nghal mai bawk. Enge ni khan a rawn tih a ti deuh hmawk. Ka nu rawn kan ve nih kha ka ti sep a, a ner deuh suk. Engmah sawi tawh bik chuang lo, thutthlengah chuan a thu thla hnawk a, a tum bur leh nghal. Ani hian u Hriata kha a thik chiang lutuk. A awm dan chuan ka nuih a ti za deuh tlat. A rukin ka nui ka nui ta ringawt. Biak hmasak pawh ka tum chuang lo. A phone chu phawrh chhuakin a hmet mial mial a, hna thawkah ka ngai mai. I awm tho bawk a, ka inbual dawn a ni aw, ka ti a, min chhang lo. Mahse ka tawng chu hre tho tih hriain ngaihṭha takin bathroom ah ka lut a, hun ka hmang rei lem lo. Bathroom atanga ka chhuah hma chuan ka inha fel nghal thlap bawk. Alfred-a chuan phone a lo la hmet tui khawp mai. Enge a phone ah chuan a tih ber tih hre turin ka pan hnai a. A thil lo khelh mek ka hmuh chuan ka insum hman lo, ka nui chhuak ta hawk. Rang lutukin a phone chu hmet thimin ak tha nghal hmak a nih chu. A va han ho tak, ka hmu ve vek tawh tho sia. Khatia tih kher kha ngai tawh lo e. Ka hmu vek tawh tho alawm, i khel tui ang reng bawk sia, i duh chuan khelh chhunzawm rawh, fiam deuh ti tih hian ka ti a. A rum deuh nghut. Khatiang kha i khel thin tih ka hre miah lo a, a naupang chhia viauah ka lo ngai sin, ka tih leh lek phei chuan a lawm loh hmel tawh takzet. Hna thawk emaw ka tih laiin puzzle games a lo khel lek chu niin, hetiang games hi chu naupangin an khel ka hmu ngun tawh. Mahse mipa puitling tawhin an khel chu ka vawi khat hmuhna chauh a ni. A zak ve deuh nge? En pawh min en lovin bang lam chu a en daih a. Alfred hi ka hre chiang telh telh a, a mize ngeiin a tawm zet vang hian a bula awm nuam ka ti a. A bula ka awm hi chuan ka thla muang huai huai zel bawk. I lai a mi a, tiin ka nuih leh vak vak a. Hetiang hian a hma ka awm ang tih ka ngaihtuah pha ngai lo. Ka nuih vak vak lai chuan ka banah rawn manin a lamah chuan min pawt thut a. Amah chu ka bawh deuh rawk rawk a, a mal chungah chuan ka thu der. Ka nuih zatna te kha thawk leh khatah bo vek ni maiin ka hria. Phawk hraiin ka en a, a nui ve ta suk. I nuih chu a za vak tawh lo em ni a? tiin min la nuih vur vur zui. Min thlah teh, eng nge khati ngei rawn chet thut, min ti phu lawm, ka ti hlak a. Ka bulawm hi nuam lo i ti tawh lem lo tiraw? tiin hnai zetah chuan min en a. Min en hnai bawk nen ka lai lek lek. Babe, ka zawhna che chu. Ti leh supin ka beng bulah a hmuiin a rawn nul kual dan dan a. A za ka tih chu ka lo che sek bawk. Min chhan hma chu thlah che ka tum lo a nia, a ti leh sup a. Aw, a hma ang em em kha chuan ka ngei tawh lo che. A za ka ti lutuk chuan ka ti pah nawk nawk. Ka beng bulah chuan a rawn nui ri suk a, mahse min la thlah chuang lo. Chutih lai tak chuan kawngka a rawn ri thut, doctor a rawn lut a, ka tho nghal zawk. Ka nawm dan kha min hmu chiang bawk nen ka zak tak zet. Ani lah chu a rawn nui lut vur vur zui. Ka rawn ti buai cheu nih chuan ka tih palh a ni e, i nu chanchin rawn hriat ka duh vang a nia, a ti dam thluam a. En pawh ka en let ngam lo, ka nu chu check zui mawlh mawlh a. That lam a pan chuang lo va, mahse tla hniam chuang lo, hlauthawng lo ula, kan theihtawp kan chhuah zel dawn nia. Ka chhuak tawng e, in lo lak loh bawk sia, chhunzawm leh rawh u. Nui vawr vawr chuin doctor chu a chhuak a. Nangmah vang vek zah thlak lutuk Doctor chhuah fel hnu chuan Alfred chu ka chhuah chhal a, a nui mai mai duh chauh leh nghal. Engmah zah thlak awm lo, puitling ve ve kan ni tawh a, ani pawh khan min hriat thiam hmel em kha. Engah mah ngai lo chuan a ti a, ka ngei bawk si chuan biak pawh ka be peih lo. Thuthlengah chuan ka thu a, ka bulah chuan a rawn thu thla ve nghal tho. Babe, pangai deuhin kan inbe dawn em ni ang? Ka awm dan atang hian ka rilru chu i hriat chian ka ring. I chhanna chiah ka nghak tawh, mipa dang angin tawngkam ka thiam lo va, bialnu tana sawm dan che pawh ka thiam lo. Mahse ka duh tak zet che a ni. Ni lo, ka hmangaih che, ka hmangaih lutuk che. Ka bialnu chauh ni lovin ka nupui kumkhua ni turin ka duh che. A tih chuan mak ti lutukin ka melh haw ringawt. A ṭhawng viau che tih ka hria lo awm, ka thusawi pui awi lo mai thei. Mahse thu dik a ni, nang anga ka tana hmeichhe special in la awm ngai lo. Ka hmuh tir aṭang che khan ka rilrui luah tawh. Kan inhriatna la rei lo viau mahse i tel lova ni khat lek awm pawh i harsa ka ti, a ti leh sup sup a. Sawi mai tur pawh ka hre lo. Hun tha min pe thei ngem? I chungah thil tha lo tak ka ti tawh tih ka hria. Khatiang khan ka che leh tawh ngai lovang tih ka ti am a che, a ti leh sup a. A mitah chuan chiang takin ka en a, a thusawi chu a sawi mai mai lo tih leh a thinlung chhungril tak rin a sawi ngei tih ka hmu thiam ve vek. Kei pawh hi inngaihtuah buai vak ka ngai lo. Alfred hi ka ngaina tawh hle tih leh ka duh tawh hle tih ka hre miau a ni, ka chil ka lem khalh a. Kei pawn ka duh che, ka ti sep a. Ka thusawi chu beisei loh em vang nge min en reng hnuah harh chhuak thut ang mai hian min rawn hnaih chilh nghal ruak ruak a. Tuna i thusawi kha ka hre sual lo ni tiraw? Tunah khan min duh thui sawi tiraw? A aw ah chuan mahni inrin tawkna ka ka lo bu nghat a. Aw ka ngeiin min chhang rawh, chuti nih loh chuan ka awi theih lovang, a rawn ti a. I i thu hriat kha dik ngei e, kei hian ka duh che. Ka sawi zawh rual chuan a awm lum nuam zetah chuan nghet takin min kuah vawng vawng a. Ka lawm e, hun tha tak min pek avain ka lawm e, a ti mawlh mawlh. A tir kha chuan ka duh che i ka inring ngai lo, a chhan chu ka chunga i chet dan leh i tawngkam avang te khan ka hawi em em che a. Mahse ka tana i thil tih tawh zawng zawng te, ka nu min ngaihtuah pui em em avang te leh I mizia te vang hian a ni telin ka ngeinatna che zual a, engtik lai nge ka ngeinatna che hi duhna a inthlak ka hre bik lo, ka tih chuan min en vawng vawng a. Tun atang chuan kei hian hlimna hlir ka pe tawng che. A hma ka chet dan kha chu min hriatsak rek lo la, hlimna ka thlen sak che chauh hi min hriatsak dawn nia, i tan eng pawh ka ti ing a, harsatna i tawh changin tlanchhiat san lo che in i bulah ka awm zel bawk ang. A tih leh chuan ka thla muang hliah hliah. Ka lawm e, kei ang hmeichhia engmah nei lo min duh vangin tiin ka biangah chu tiin a biangah chuan ka fawp zeuh a, a lawm hmel vur vur khawp mai. Tun atang chuan ka bial nui ni tawh, mipa dang hnaih ka phal tawh dawn hauh lo a nia. Min hriat chian tawh kha, ka thik thu chhe viau bawk. A bikin vawiin a rawn kal pa phei kha chu i hnaih tawh lo tur a ni. U Hriate te kha chu ka thian a nih mai bakah kan hnathawhna kan boss a nia, ka hmu lo thei dawn hleinem, ka sawi zawh rual rual chuan a rum nghut. A melh dan che kha ka duh lo, a ti leh hmawk. Aw le, ka theih ang angin peh hel ka lo tum dawn nia, a tha em? Vawiina train bul kan tan ve chauh a, inhauh nghal ka duh miah lo va ni aw, ka tih takah chuan a ngawi ve mai a. Thutthlengah chuan insirelin kan thu dun a, ka nu dam lo atanga ka hlim ni ber a la ni hial ang. Hetiang hian Alfred nen kan awm dunin ka ring ngai lo. Ka mipa duh hmasak ve ber a ni a, kan dinhmun inthlau viau mah se, chu chu kan inkar dang tun tur. Chu chuan kan inkar dan tir ka tum lo bawr. Hlim hi phu ka inti ve a, chuvang chuan ka hlimna hi hnawl ka tum tawh bik lo. Inkuah riala kan lo thut dun lai chuan kawngka a rawn inhawng a, Makimi rawn lang zui zat bawk. Kan lo awm dan a hmuh chuan mak ka tih hmel hle. Mahse insiam tha leh nghal thuai a, thil awm dan a hrethiam tih hriat zetin a nui ta var var a. Ka ngaihtuah vang chiin ka rawn kal ve a, mahse ka hnawk deuh riau vak a inhriat chu le, min chheih pa a rawn tih chuan ka ngei hle. Ngawi mai mai teh, ka lo tih chuan a nuih a zat hmel deuh deuh leh nghal a. Babe, let leh lawk ka ngai dawn a, ka rawn kal leh thuai ang, Alfred zawk chuan a ti a. Aw le, ka lo ti ve sep ringawt. Pawn thleng min va thlah la, i thiannu awm tho bawk a. A tih chuan ka tho chhuak ve thuai a. Makim, ka lo let har lo vang aw, pawn thleng ka va thlah lawk ang e. Makimi melh pah chuan ka ti a, hmanhmawh reng reng suh u, chimawm zet chuan a la ti zui. Ka nu awmna room atang chuan kan inzui chhuak a, i thiannu chu a fel hmel khawp kha mawle, Alfred chuan a ti sup a. Nia fel lutuk, ani ang thian tha leh ka tan inpe zo hi an awm leh tawh pawhin ka ring lo. Ka lo ti ve vat a, a awm dan atang khan a hriat mai lawm, tina lo tur chein min chah bawk, a tih leh chuan ka en vat. Makimi nen in inbia mi? ka tih chuan a nui ringawt. A sawi tur awm ang chu ka man thiam nghal vek, ka zawt zui duh ta bik lo. Ka lo let leh vat ang, tunlai chu hna kan buai deuh lai a nia. Motor a thut loh pah chuan a ti a, Ka hrethiam che alawm, min buaipui nasa tawh bawk sia. Rawn kal leh kher pawh ngai tawh lo va ni aw. I duh chuan in lamah hahchawl turin i haw tlang daih dawn nia. Ka sawi zawh rual chuan a rum deuh nghut a, Ka chau lo, ka lo kal leh ang. Tunah hian mi tamna laiah awm ni lo lin. Tunah hian mi tamna laiah awm lo ni la chu i hmui thlum tak kha ka fawp ngei ang. Tiin ka hmui chu a rawn tuai zeuh a, a tlan liam thleng chuan ka en zui reng. Tunah hian ka hlim tak zet. Ka nu natna khumah engmah hre lovin a awm tih ka hei lo. Ka nu ka ngaihtuah avang ni hauh lovin ka hlim a ni. A chhan chu mipa innghahna tlak tak leh ka nu thlenga min ngaihtuah pui em em tu mipa ka tawn vang zawk a ni. Nui var var chungin room ah chuan ka let leh a, Makimi chuan chik zetin min lo en thung. Chuan thil thlen dan te min hrilh i tum ve mi lo tihna em ni? A bula ka thut thlak rual rual chuan a lo ti a. Eng vak mah sawi tur a awm lo, i i hmawng kha ni mai, ka tih chuan a ner nasa mai. Bialpai nei dek dek a, i intuh nghal ringawt dawn tihna em ni? A tih chuan ka nui hak a. Chutiang pawh ni lo, min duh thu sawi a, kei pawn ka lo duh ve tho va. Ka awm danah nang pawn i heiin ka ring lo. Ka nu min ngaihtuahpui dan te leh keimah thlenga min ngaihpawimawh zia i mit ngeiin i hmu a, hnar reng ka duh tawh bik lo, min hrethiam zetin a lu bu nghauh nghauh. I ti tha lutuk a nia, Alfred hi mipa innghahna tlak, mawhphurhna tlanchhiat san ngai lo tur tih chiang reng alawm, a rawn ti ve sep a. Ka thian tha berin chutiang a sawi avang chuan ka thla pawh muang huai mai. Makimi chu rei fe awm hnuah a haw ta chauh a, thla ngaih loh thu sawi vangin kawngkhar thleng chuan ka thlah a, ka nu bulah chuan ka thu a, rawn harh chhuak tawh se, ka hlimna te hmu ve se ka ti tak zet a ni. Nu i fanu hi tunah chuan ka hlim tak zet asin, nang natna khuma i mut mek laia hlim taka ka lo awm hi min dem viau em? ka ti a, ka nu thung chu reh tlawk tlawk. Nu harh chhuak vat vat rawh aw, ka ngai tawh che ania. I aw ka hriat lohna pawh rei tawh, ka ngai tawh tak zet che. Ka bulah ka hmuh phak a awm reng mah la ka ngai tho che, ka ti leh sep sep a. A kut che a kut che riak tawh mai chu ka chul hauh hauh bawk. Ka biak apianga min chhang thin tu ka nuin min chhang tur a awm tam a awm ta miah lo mai chu tawrh harsa ka ti tak zet. Ka mittui chu a rawn hnai kuar a. Nu rawn harh leh vat rawh aw, i tel lo chuan ka awm thiam lo tih hriat kha. Chuvang chuan min kalsan suh aw, ka ti leh ṭiau a. Doctor ten ka nu harh chhuahna chance a tlem thu an sawi a. Mahse ka la beidawng lo, ka nu hi a rawn harh chhuah leh ngei ngei ka ring tlat a ni. Babe, ka dar a rawn khawih tun awm avang chuan ka mittui chu ka tuai hul sawk sawk a. Ka ngaihtuahna ka lo kawm nasa deuh bawk nen thawm engmah ka lo hre hauh lo. I tap em ni? Tina lamah chuan min kuai her a. A hma ai mah chuan ka tah a chhuak zual emaw tih tur a ni. Ka mittui chu ka dang zo thlawt lo. Ka biangah chuan a rawn luang lum thla pawp a. Chu veleh a awm hlai hlupah chuan nghet zetin min kuah a. Ka nu hi rawn harh chhuak leng tiraw? Ka lo ti ṭiau va. Ka chhipah chuan fawp vang vangin a rawn harh chhuak leh ngei ang a ti ve sup a. Ka khawih theih leh ka hmuh phak a awm reng mahse ka ngai tak zet. Engtikah nge rawn harh chhuah leng le? A rei tawh em mai. Ka nu hian min kalsan ta se engtin nge ka awm ang? A nei lo chu neih engmah ka nei tawh lo. Min kalsan ngai lo vang tiraw? Aih, min kalsan thei lo. Tiin ka inhnit hlawp hlawp a. Min kuahna atang chuan a inla hrang deuh a, ka biangah chuan a rawn chul a. Min nei lawm, ka kalsan ngai hauh lo vang che. Inti pachang rawh le. I nu tan chhel taka i awm a ngai a nia, a rawn harh chhuah leh ngei ngei ang. A rawn harh chhuak leh ngei ngei ang tih ka tiam a che. Tiin ka chalah chuan a rawn fawp leh a. Ka tap nasa bawk nen ka taksa zawng zawng chu a zawi vek tawh. Chu chu Alfred-a chuan hrethiam takin min pawm tho nawlh a. Amah zawk chu thutthlengah thuin a mal chungah min thut tir a, min pawm deuh hlun bawk. Ka lo muhil a ni ngei ang, tawng ri deuh bul bul leh a tawng zawng apianga ka lu nghawr deuh dawt dawt thin chuan min ti harh a, ka meng chhuak sir sir a. Ka muthilh hma kan awm dan ang chiah khan kan lo la awm, ka thu tha vat. Alfred-a chuan phone a lo hmang a, nakinah kan inbe tha leh dawn nia, ti supin phone chu a hmet tawp a. Ka muhil tih pawh ka lo hre miah lova, ka ti sep a. I mu tha lova, i chau deuh a nih kha, tun atang chuan i taksa enkawl uluk a ngai tawh dawn a nih kha. A rawn ti sup a, Awle, awle boss, ka tih chuan a nui deuh suk mai. A eitur chah te a rawn thleng a, a rim atang pawh chuan a tui dawn tih i hriat. I duh tawkin ei teh, i cher dawn lutuk, ngai ti tha lo tlat. Tiin eitur chu ka hma a rawn chhawp zung zung a. Hetiang em em te chu kan pahnih pawhin kan ei zawh theih pawh ka ring lo. I van chah tam em em, ka ei zo thei, kan ei zo thei dawn em ni? ka tih chuan, I ei duh zawng vek a nia, ei phawt mai teh, a ti sup a, kei pawh chuan thuawih zetin ka lo ei ve mai bawk. Ka rin ang chiin a tui, ka ei hnem hle bawk. Ka nu damdawiin a awm hnua ka thil ei tam ber a la ni hial ang, Alfred pawh chu a lawm hmel ve hle. Ka chhungte hnenah i chanchin ka sawi a, kar leh hian an rawn haw dawn a, i nu pawh rawn kan ve ngei an tum thun sawi bawk. Kan thil eina kan tihfel mawlh mawlh lai chuan a ti a, tihfel ka tuima phal lo tlat a, thutthlengah thuin a che vel chu hmuhnawm ti zetin ka lo thlir a. Mahse kan chungchang hi kan chhungte bula sawi nan chuan a la hma deuh i ti ve lo maw? Vawiinah kan inkar kan sawi fel ve chauh a nia ka ti nia nia. Bawihi, min en teh, ka upa tawh. Nupui neih ka ngai. Ka hmangaih che tih ka sawi tawh kha. Ka nupui tan ka duh bawk che a. I rilru lo ti hah lo la, tur tut tut che rawh ka tum lo. I inpeih hun ka nghak ang. Chuan ka chhungte hnenah a hma daih tawh khan ka sawi tawh bawk. I chanchin hi chuan hre viau tawh ania. Ka nu pawhin a hmu chak tawh khawp mai che. A tih leh te chuan ka zak thar riau a nih chu. Mahse i chhungte hian min lo duh tlo ta se, ka sawi awmzia chu kei leh nang chu kan dinhmun a inthlau si a, mahni insit ru tak chung chuan ka ti a. Alfred-a chuan a thil tih lai chu chawlin ka hma a rawn thu hniam a, ka kut chu a rawn chelh nghal bawk. Babe, chutiang ah buai suh, ka hmangaihna che hi. Ka hmangaih chhan che chu i thil neih vang a ni lo. Nangmah Felina Lalchhan hi mi nih vang zawk a ni. Chuan ka chhungte chu ngaihtuah buai lo la, ka sawi tawng khan an hmu chak viau zawk che nia. A tih leh tak supah chuan ka thaw veng deuh huai mai. Ni pawh a kal ve beuh beuh a, kar thar kan chhung kai a. Vawiin hian Alfred-a sawi ang khan a chhungte an rawn haw dawn a, vawiinah tut tut damdawiinah min rawn kan hman dawn lo va. Naktuk lamah an rawn kal theih dawn thu Alfred-a'n min hrilh lawk tawh. Ka huphurh rual rualin a chhungte chu ka hmu ve chak viau bawk. Alfred-a sawi tawh ang khan misual tak an nih chu ka ring lo. An fapa mizia hian ka hre mai. Ka nu pawh harh chhuah tih reng a la nei thei lo. Mahse dinhmun a tla hniam lo va, ngai a la awh reng tih doctor ten an sawi a. La harh chhuak lo mahse tlak hniam lam a pan lo vang erawh chuan ka lawm tak zet. Makimi pawh nitin mai chuan damdawiin lamah a rawn lang ve reng a, a nu leh pa te pawh chuti bawk, tanpui kan ngaih chuan inthlahrung lova sawi nghal zel turin min chah thin bawk. Keimah chauha ka nu ka lo awmpui lai chuan Alfred-a call a rawn lut a, Babe a rawn ti thawm sup. Enge inthleng tawh em? ka lo ti vat a. Aw tlai lam khan ka nu te chu inah ka thlah fel tawh, hna lamah buaina awm avangin ka tlang leh lawk a. Hei ka rawn chhuak dawn si e, a rawn tih zawm leh zat. Inah haw tlang nghal mai rawh, vawiin chu i chhungten lo haw chiah bawk sia. Keini chu ngaihtuah kan ngai lo, thil thleng te awm anih chuan ka rawn hrilh zawk dawn che nia, ka ti vat a. Tul ti lo viau mahse ka tih luih tak tlatah chuan min hnial zui min hnial zui duh ta bik lo. Ka nu nen chauva kan awm avang chuan ka mu hma hle. Muthilh erawh ka muhil mai thei lo thung. A hma kha chuan thutthlengah ka mu mai thin a. Mahse Alfred a rawn lan chinah chuan khum pakhat lian lutuk lo hi an rawn hung a, tah chuan ka mu mai thin, Alfred pawh kha a rawn riak ve ziah thin bawk. A tirah kha chuan mak ka ti viau va, a chhan chu damdawiin kalphungah pakhat bak dam loin riahpui thei a ni lo va, hotute lamah hmelhriat tha lo nei a, ka zawh khan a lo dil a ni awm e. Awm lo ti viau mai la, Zankuain ka nu nen chauh kan awm lo tih ka hriat khan ka thlamuanpui ve thin bawk nen engmah ka sawi buai bik lem lo va, bakah Alfred hian min thlamuan hneh ve hrim hrim. Ka muhil dawn siar siar tihah ka phone a rawn ri a, ka ngei ru hle. Babe, i muhil tawh em? Eng zawhna nge maw min zawh le? Muhil ila a call pawh ka chhang tawp nang le. Min rawn call a, ka harh leh vek tawh zawk a nih hi, ka lo ti deuh hmak. A nui ri suk ka hriat te chuan ka thinrim zual sauh. Ka ngai che a, ka muhil ve thei lo, ka lo kal mai dawn em ni? A rawn tih leh chuan tlemin ka thinrimna te chu a zia ta deuh. Zantin kan inhmu a, damdawiin a riak ve thin mahse kan mu dun ngai lo thung. Khawma ka mut lain thutthlengah a mu mai thin a, ka bula rawn mut a tum ngai lo. Ka rin loh deuhin ka thu a ngai chang thiam em em a, hengte hi ka duhna ti zualtu ni tih ka hei lo. Kei pawn ka ngai tak zet che ka tih sep chuan a rum hawk a, Ka lo kal ang aw a rawn tih leh erawh chuan ka lo hnial vat thung a, a tlai tawh si a ngai lo. Ngaihtuah kan ngai hleinem, zantin heta i rawn riak ve zia, inah awm hahdam rawh, naktuk a i lo kal zawk dawn nia. Ka tih chuan min chhang leh tawh lo hrim hrim. A ti tau reu maw ni dawn ni. Tunlai chu tih tak va ching rih ava, hetiang mizia nei tih ka la hre ngai lo, a naupang chhia reuh phian zel. I ti tau leh tawh mi a, nuih ze insum deuh chuan ka ti a. Ka nuih chhuah veih chuan a lo kal nghal dawn tih ka hai lo. Tih tau i ching reuh e, naupang chhia pawh i nih tawh loh kha, ka tih leh chuan, Tunge ti tau, ka tau lo, a rawn ti leh hmuk tawh. Au chhuak atang chuan a ti tau tih chiang reng. Awle, i ti tau lo va nih chuan phone ka dah dawn ni aw, ka mut a chhuak, zing thawhhma ka ngai dawn sia, ham bai bai chung chuan ka ti tha ve leh mai a. Min ngai lo hle mai, tha lawm. Tiin amah zawk chuan a dah ta daih a, ka nui hak ringawt. Naktukah te chuan a ti tau leh tawh tawp nang. Ngaihthat lohna nei lem lo chuan muthilh tumin ka mu tha sauh sauh va. Zing ka harh chuan a la hma hle. Damduina kan awm vang hian thawhhma ngai thin bawk nen a zan lamah pawh hmin rei vak chi ni thin lo. Babe kan lo kal mek aw. Chhun lamah Alfred-a'n a rawn ti a, ka thin a phu dawt dawt mai. Nizan lam te kha chuan Hmuh hlan ka nghakhlel viau tawh kha ania, tunah thung chuan ka hmu hreh leh ngawih ngawih tawh. Ni dangaiin ka awm dan pawh ka uluk a, damdawiin a awm e tih loh chuan ka kawr hak tur pawh ka thlang uluk ve viau bawk. Hmuh nuam lo lutuka ka awm hlauin ka hmai pawh chu ka chei ve deuh bawk. Ka nu room ah chuan Alfred chu a rawn lut a. A hnungah a nu leh pa ni ngei tur te chuan an rawn zui lut ve bawk. Filinai ni ang maw, kan inhmu thei chu a lawmawm hle mai. Alfred-a pa amah ang zet chuan kut a rawn phar chhuak a, ka lo chelh vat. Ka fapa sawi ai daih ni hmeltha a nih hi, a nu zawk pawh chuan a lo ti a. Ka zam lutuk chu tawng mai nachang pawh ka hre lo, ka tha te a khur ru der der mai. Babe, Alfred-a'n a rawn tih chuan amah chu ka en vat a, a nu leh pa te a mit mai zeuh chuan ai inti lutukin ka mit ka chhing sawk. Ka zam deuh bawk nen thu tur pawn ka lo sawm reng reng hleinem. An rawn luh tirh atang khan an la ding char char. Ka thutna atang chuan ka ding chhuak vat a, lo thu rawh u ka ti nghal sawk sawk bawk. I nu chu enge a na a? A pain a rawn tih leh chuan ngai la aw reng thuin ka lo chhang vat a. Alfred-a nu leh a pa te chuan fel hle, Numa Engi leh Papuia tiin ko turin min ti a, kan inbiak rei tak hnu chuan keipawh ka awm dan a pangai chho viau tawh. Alfred-a sawi ang chiah khan an lo fel viau bawk a, min duh loh angin an awm lo, tha takin min bia a, ka nu pawh an ngaihtuah ve hle tih an tawng danah chuan a hriat theih bawk. A bikin Numa Engi hi ka ngaina zual, hmeichhia nih ve tho vang te pawh ni mahna. Babe, ka nu leh pa te pawn thleng kan va thlah dawn em ni? a rawn ti a. Felina, kan lo kal leh vat ang aw, hmun dangah kalkawihna tur kan la nei a, Papuia'n a ti a. Aw le, in lo kal a, ka lawm lutuk a nia, ka lo ti ve vat. Motor an tlan liam hnuah Alfred nen chuan damdawiin lamah chuan kan let leh a. A hma chuan inchhungkua ang chiah khan kan chhungkua pawh hi kan hlim ve thin a. Mahse ka pa khan nupui dang a rawn hawn hnuah erawh kan keh chhe ta vek a, ka ti sep sep a. I nu leh pa te khan fel bik e, i pa anga pa fel kha pa lo nei ve ila tha tur a nia. Ka nun hlim takin ka hmang ve ngei ang ka ti leh sep a. A pa ang kha ka pa hi lo nih se chuan tunah hian hlim takin ka nun ka hmang ve mek mai ka hmang ve mek mai thei sin. Mahse kan duhthusam angin kan nung thei lo tih tichiangtu ka ti mai. Kan naupan lai nun kha chu hlimawm tak ni thin mahsela, tunah erawh hlimna aiin lungngaihna in kan nunah a bu khuar nasa zawk tawh si a. Tunah chuan kei min nei tawh lo, ka nu leh pa te pawh an fang chin an en ta bawk che a, chuan nakin lawkah i nu leh pa tur an la ni ve bawk alawm. A thusawi avang chuan ka lai ringawt leh nghal. Ka nu awmna room a kan luh fel rual rualin Alfred chuan min kuah vang vang a. A thin phu dawt dawt chu thlamuang zetin ka lo ngaithla a, a hnena ka awm hian ka thlamuang ve thin tak zet. Ka nu hi rawn harh chhuak ve vat vat tawh se aw, ka ti vang vang a. Babe, ka nu khan lo sawipui tur chein min ti a, thla leh hian Shillong-ah doctor tha ber leh lar ber an ti rawn kal dawn a, i nu hi entir ve chhin se kan ti a, eng ei ngaihdan? A rawn tih takah chuan tha ka lo ti hle. Mahse ka thil ngaihtuah chu avang erawh chuan ka hnual leh nghal rawih rawih. Ka nu damnei ka duh ber chu ni. Mahse doctor dang han rawn nan pawh pawisa tam tak a ngai dawn a, engmah pawisa ka nei tawh si lo. Tha i ti lo em ni? Ka ngawih tak reng avang chuan a ti a. Ti e, tha ka ti lutuk alawm, mahse i hriat ang khan kan dinhmun ngaihtuah hian doctor han rawn turin. Pawisa engmah kan nei tawh si lo va, ka ti a. Kha chu ngaihtuah buai duh suh ka awm hi. I tan leh i nu tan chuan engpawh ka ti mai ang, a rawn tih sup chuan amah chu ka en vat. Mahse, chutiang ringawt chu tih chi lo lawm. Kan inngaihzawnna pawh la rei lo va. Engkim min tihsak ringawt tur a ni bik leinem, ka chawl dat a. Bakah midang pawh ni sum vang chauva hnehah che min ngai palh ang, ka ti leh. Babe, sum vanga min hnei ni lo tih keima'n ka hria alawm. Kan inkarah hian kan pahnih kan pawimawh ber. Kan inrin tawn tlat chuan midang ten engtiang pawn lo sawi mah se, kan pahnih inkar hi a ti chhe thei ngai chuang lo vang. Min ring rawh, a ti sup a. Ani ang mipa tha lutuk hi engtin nge hma khan ka lo hnar thin zawk le? Awle, ka pawm ang, mahse ka nu enkawl nan i insenna zawng zawng hi ka rul leh vek ang che. A hlawm chuan ka rul theih dawn lo che a, mahse muangchangin ka rul ngei ang che. Ka tih ve leh chuan a nui suk a. I duh dan chuan ni rawh se, a lo ti ve sup bawk. Ka nu tan doctor tha tak kan hmuhsak angah ka ngai hmiah tawh. Beiseina thar ka neih nasat phah hle bawk. Ni a kal ve beuh beuh a, ka hna atang pawn ka bang ta daih a, ka chawl rei tawh bawk nen hotel lamah pawn buai bawk si a, hnathawk an induhthawh laia chawlh loh lak reng kha ka inthlahrung zo zai tawh a ni. Ka nu dinhmun te han tha leh deuh se, hna dang ka zawng leh mai ang ka ti ta tawp kha a nia. Alfred pawn ka hna atanga ka bang chu pui a ti vak lo, a lawm hmel viau zawkin ka hria. Numa engite nupa pawh an rawn kal ve fo va, kan innel tawh hle. An rawn kal tawih chuan kan titi ve barh barh zel. Alfred-a nizan lamah hna thil a vain then zawl a zin a, a rawn haw mek bawk. A rawn thleng tep tuin ka ring. Numa engite nupa chu damdawiinah min awmpui turin a lo chah a ni awm e. Ka inthlahrung viau va, Numa engite nupa erawh chuan an fapain hetiang taka hmeichhia ngaihsak Hetiang taka hmeichhe ngaihsak a nei ta hi an lawm hmel hle zawk. Papuia'n Alfred-a naupan lai chanchin a sawi mawlh mawlh lai chuan kawngkhar a rawn ri rek a. Doctor a nih ringin nui sangin ka lo awm a. Mahse room chhung a rawn lut ka hmuh rual rual chuan ka nui lai chu ka tawp chawt. Enge helai hmunah hian rawn ti tum? Ka thutna atang chuan ka ding chhuak a. Kawngkhar bula mipa ding chu rum zetin ka melh ngawt ngawt bawk. Numa engiti nupa erawhin an la hmu ngai lo bawk nen an lo en mai mai a. Hetah enge rawn ti tum? ka ti fak a. Ani hi tawngkam tha biak ka tum hauh lo, phu pawh ka ti hek lo. Bawihi, chutianga min koh rual rual chuan ka ner sawk a. Khatianga min koh tur khan dikna chanvo i nei hauh lo. Nang nen hian kan inhre ngai em ni? Ka tih chuan a mitmeng a khup nghal zal zal a, ka awm dan danglam thut avang chuan Numa Engiti nupa chuan mak tih hmel zetin min en reng a. Ka insum theih hlawl lo, helai hmuna rawn kal ngam te hi zak lo ka ti ngawih ngawih. Ka thil tihsual kha ka hria sin, i nu. Ka nu chanchin sawi turin eng dikna mai nei lo, ka nu hming emaw a chanchin hi sawi ve tawh suh, enge hetah hian i rawn tih? Ka nu la dam leh dam loh hre turin em ni i rawn kal? I hmuh ang hian ka nu chu la dam e, chhuak tawh rawh. Vawi khat mah hetah hian rawn kal tawh suh ang che, ka ti leh tawn tawn. I nu nena inchunga ka chet tawh dan avang khan min haw hle ang tih ka hria. Helai hmuna rawn kal ngam tur pawh hi ka ni lo. Mahse ka thil thih sual te kha ka hre chhuak tawh a, ka inchhir tak zet bawk. I nu hi dam tha lo hle tih ka lo hria. Enkawlna pawh a hau tak hle ang tih ka hria. Keimah ngei hian i nu hi enkawl ka duh ni. A thusawi chu ka hre sual emaw ka ti hial zawk. Ani hian ka nu enkawlna tur pawisa zawng zawng tuma duh thusawi a nih chu. Kan mamawh lo, kan mang an em em lai khan engtin nge min lo tih kha? Ka nu nen kan chungai chet tawh dan zawng zawng te kha engmah ka la theihnghilh hleinem. Ka nu dinhmun hetianga awmna chhan chu nangmah ngei hi ni. Nang hian ka nu hi rilru na lutukin i siam a, hetiang hian natna khuma mut phah ta a nih hi. Engkim bul intanna chu nangmah i ni. Inchhung atanga ka nu leh kei min hnawh chhuah ni tang khan mi hrang kan ni tawh. Chu chu hmanni khan in em nghet leh chiah bawk. Hmanni ina ka rawn kal a, min chhan dan te kha i la hriat ngei ka ring. Ka rilru na lutuk chu ka mittui ka biangah rawn luang thla pawp a, ka lu te chu a hei mawi mawi tawh bawk. Ka nu hi thi mahse pawi tih loh thui sawi kha. A hminga ka pa i la nih ve vang tal pawh khan i fanu tanpui ngai ngawih ngawih chu i tanpui ve duh mai ka lo ring a. Mahse ka thil tihsual len ber a ni. Ka nu tan cheng khat pawh i sen loh tur thui sawi hnuah ka nu enkawlna tur pawisa i tum tur thu chu engtin nge i la rawn sawi ngam zawk? Ka ti leh tuar tuar a. Ka thinrim leh rilru nat lutuk avang chuan damdawiinah ka awm tih lam reng reng ka ngaihtuah tawh lo. Ka hma mipa chuan min en ngawt ngawt a, kei erawh chu ka awn riai riai a. Tha chak zetin ka tlu tur min lo dawm hman chu ka thil hriat hnuhnun ber a ni. Alfred Lalhminghlua POV. Bui awn riai riai ka hmuh chuan a bulah kal hnaiin ka va dawm hman hlo va. Abby harh teh tiin ka sawi a. Engmah hre lo tih hriat takin a zui hnuang ringawt. Ka pawm kang lawp a. Room atang chuan ka chhuahpui zui nghal a. Nurse hnenah doctor ko vat turin ka ti a. Doctor pawh chu rawn lang har lo. Bui chu khumah ka mut tir a. Doctor chuan a check nghal zung zung. Bui awm dan khan ka ngei ti tha hauh lo. Hlauthawng lutukin an bulah chuan ka ding ve ta ran a. Hlauhthawn tur awm lo, a taksa chak lo deuh a, chuvang a nih hi, drip kan kai ang a, a rawn harh chhuak leh vat mai ang, doctor in a tih chuan ka thaw veng huai mai. A nu room a khumah drip kan khai sak a, ka nu leh ka pa, Bawipa pawh tel chuan kan awm thap a. A pawi hle mai, Bawipa chuan inthiam loh hmel takin a rawn ti chhuak sup a, ka la ngawi reng thung. Bawina huat zia ka hria a, kei pawh hian ka lawm teh chiam bik lo. Felinai pa hi i ni awm a, kei hi Alfred-a pa ka ni a, han inchibai ila. Ka pa zawk chuan tha takin a lo ti a. Bawipa chuan a lo chibai vat. Ka fanu leh a nu hetiang an awm chhan bulpui ber chu keimah hi ka ni a. An rilru na takin ka siam sak a, tanpui an mamawh em em laiin ka ensan a. Tunah ka thil tihsual te ka hre chhuak a, mahse engkim a tlai tawh bawk si, a ti zuai raih a. Mihring te chuan thil kan tisual thei lawm. Mahse kan thil tihsualah kan inchhir a, ngaihdam dil duhna rilru kan neih phawt chuan engkim a tha leh em em ang ka nuin a lo ti ve bawk. Engtin nge a that leh thei ang ka hre lo. Ka fanu mai bakah a nu rilru na takin ka hliam sak tawh a, min ngaihdam leh theih hi ka ring tawh lo a ni. Eng pawh chu ni se ka kal phawt ange, nakinah ka rawn kal leh zawk dawn nia. Buaina ka rawn siam avangin min ngaidam dawn nia. Tin, Bawipa chu a chhuak ta daih a, a pa kha chu ka nu leh pa te pawh hian an hre khawp ang. A chhan chu Mizoramah hian a ni anga officer lar hian awm tlat lo. A ni kha, Pu Rintluanga kha ni lawm ni? Ka pa chuan a ti ta reng a, ka lo bu nghat. A mak hle mai, a pa ni tih kan lo hre hauh hleinem. Felinai awm danah hian an inkar a that hmel loh em a nih kha. Bawi chu ka en a, ka khawngaih thar hle. Bawi leh a nu chunga thil thleng te chu ka hrilh ta vek a, Bawi pawn pawi a tih ka rin loh vang a ni. Felinai te nufa chu an va han lei nat awm tak em ve aw. A pawi vawng vawng em mai, hmeichhe chak tak a ni tih lang reng mai a. Naupang tein a nu a enkawl a, midang mithmuhah chak lo takin awm a ngai. Midang mithmuhah chak lo tak angin a awm ngai hauh lo bawk a, ka ngaisang tak zet. A nu pawh hmeichhe chhel tak chu ni, ka nu chuan a ti sep sep a. Ka ngaihdan chiah, Bawipa kha ka lawm teh chiam lo tih ka. Bawi rawn harh hma chuan ka nu te an haw a, Bawi rawn harh hun chu ka lo nghak reng thung. Doctor khan a rawn harh leh vat ang a ti a, darkar hnih lai chu liam tawh. Ka hmangaih a ni vang nge ka hlauthawng hma hle a, hetiang tak hian ka hlauthawng hma ang tih ka inring ngai lo. Darkar chanve ka nghak leh ang a, a rawn harh loh fo chuan doctor ka hrilh ang ka ti rilru a. Minute sawm a ral leh chuan Bui chu a rawn meng chhuak ta siar siar a, ka awm hnaih nghal vat. Bui i harh tiraw i tha em? ka ti nghal thuai a, min chhang lovin thawh chhuah tum a, ka lo puih vat bawk. Doctor in i taksa chak loh thu sawi a, ka ti leh sup a. Tui ka in duh, a tih chuan ka ban sak vat. Tui chu thli chhuakin ka pe a, a dang a ro hle a niang a in nghal khawlh khawlh a. No chu min pek leh hnuah a awmna ngaiah chuan ka dah leh a. A let tawh em ni? a rawn tih chuan a pa sawina a ni tih ka hria, ka lo bu nghat. Engtin nge helai hmunah in a rawn kal ngam zawk le? Mihring pawh nih ka ring lo, ka mang an em em laiin min tanpui duh lo va. Chu mai ni lovin ka nu chu thi mahse pawi a tih loh thu hial a sawi bawk a, engtin nge tunah ka nu enkawlna tur tuma duh thu rawn sawi ngam zawk ni thinrim zet chuan a ti a. A aw ah chuan a rilru nat zia a hriat theih hle bawk. Bawihi, hahdam phawt mai teh. Rilru hah leh thil ngaihtuah ngut ngut a hi awm kha tha ber lo. Ka tih chuan engmah sawi zawm tawh bik lo. Thla thar tep tawh a, Bawinu enkawlna tura kan Bawi enkawltu tura kan tih doctor pawh kha naktip mai hian a rawn kal tawh dawn bawk. Ka pa nen an lo inhre tha hlauh bawk nen kan inpe fel vek tawh nghe nghe. Bawi hnenah chuan engmah la sawi lo mai la, a pa kha a fala biak chu ka tum tho. Bawi duh dan a ni dawn hauh lo. A hria nih chuan ka chungah thinrim ngei dawn tih pawh ka hria. Mahse ka biak ngei chu ṭulin ka hre tlat si. Ṭul ka tih hunah keimah ngeiin a pa ka biak thu chu ka la hrilh ang. Bawi leh a nu chungah eng pawh chu lo ti tawh mahse thisen inzawm, thisen inzawm an nihna a bo dawn chuang lo. Chuvang chuan an inkar hi siam that ngei ka duh. Bawi pawh a pa lakah a hel reng a nih chuan a hlim pum hlum thei ngai dawn lo tih ka hria. Vawiin lamah doctor pawh a rawn thleng tawh a, naktukah Bawi nu awm dan damdawiin lamah a rawn check dawn a ni. A tul a nih chuan phai lama kal tur pawhin kan inruahman fel vek tawh bawk. Bawi nu hian Thawhah mai piah lamah natna neuh neuh a nei tam hle a, Mizorama kan khawl neih te hian eng natna tak nge nei tih a hre chhuak thei tlat lo va, ani anga doctor tha leh experience nei tam tawh chuan tih dan tur a hriat kan ring bawk. Bawipa pawh chu ka be tawh a, chawhnu lamah kan inhmu dawn, chhuah chu a hun viau tawh bawk. Muana mi hmuh lawk tur ka nei a, pawimawh awm a nih loh chuan i lo buaipui mai dawn ni aw, ka rawn let tawh kherin ka ring lo, tiin ka chhuak zui nghal a. Bawipa Pu Rintluanga nen kan inhmuhna hmun tur ka thlen chuan min lo nghak ran tawh, a inthlahrun awm lek lek mai. Min lo nghak rei tawh em, hna lamah kan buai lak loh deuh va. A hma zawna thut thlak pah chuan ka ti a, rei lo ve, ka thleng ve chiah a nih hi, a lo ti ve mai bawk. Min biak duh chhan awm chu ka hria e, eng atanga tan tur nge ka hre lo, a tih chuan ka thaw hawlh a. Ka fanu leh ka nupui te ka hmangaih thin hle. Ka nunna ai pawhin ka hmangaih thin. Mahse thil hriat fuh lo ka nei a. Kha thil khan ka nun mai ni lo, ka nupui fanau te nun pawh ka tihchhiat sak ta a nih hi. Inchhirna aw a khat chuan a rawn ti a. Ka nupui nen hian naupang te kan nih laiin kan intawng a, kan inhmuh hmasak ber atangin ka duh nghal a, neih tumin ka hel nasa thin hle bawk. Ka chhungte phal lo chungin ka nei ta reng bawk. Fa kan han nei a, ka nun kha a hlim thin asin. Mahse ka nupui chuan midang lakah min ui rehsan tih ka hre ta a, ka hriat tir a ka nat zia kha. Rilru fim pawh ka pu thei lo, hei der ka tum a, ka thei hlawl si lo. A tih chuan a thusawiin min thawn lutuk avang chuan amah chu ka en reng. Nu Hmuaki a ui re maw? Ka awi thei lo. Nu fel tak a ni sin. Thil hriat sual i nei ni lo maw? Nu Hmuaki hi nu fel tak a ni a, a ui re san che ka ring hauh lo, ka tih chuan a nui suk a. Ni e, a ui re lo. Mahse ka hre chhuak tlai lutuk a. Thudik engkim ka hriat hnuah ka tlai tawh zia ka hre leh chauh a ni. Tiin hun liam tawh ngaihtuah ni awm tak chuan a ngawi vang vang a. Ka nupuiin min ui reh san ang a ka ngaih hnuah zuiin ka ching chho tan a. Ka nupui ka thlahlel em em chung khan ka haw bawk si. Inah ka haw lo fo ta bawk. Ka chhungten ka nupui tura an duh em em hmeichhia chu ka nunah rawn lang a. Ka nupui leh mipa dang awm dun lai thlalak te min hmuh ta fo va. Ka rilru kal dik ta lo khan ka nupui chu ka hnawt chhuak ta nghe nghe a. Kha thil kha ka dam chhung zawnga ka thil tihsual lian ber a ni ta a ni. Ka nupui leh ka fanuin min chhuahsan atang khan hlimna tak tak ka nei tawh ngai lo. Tiin patling meuh pawh intipachang zo lovin ka hmuh lai ngei chuan a mittui a tla a. Engkim kha ka nupui tura ka hruai haw nu leh ka nu kei min hringtu nu ngeiin an lo ruahman vek a lo ni a. Ka hriat chhuahna la rei lo, hmanni deuh khan a boral a, a boral hma khan inchhir tak chungin min hrilh a ni. Thudik ka hriat tir a ka awm dan kha ka aa thei mai dawnin ka hria a, ka nupui chu ka chhuah tir nghal a, mal takin ka awm ta a nih hi. Ka nupui hi rawn harh chhuak leh se ngaihdam dil ngei ka duh a ni, a ti chhuak leh a. A aw te chu khur dar dar bawk. Ka mawl i ti em? Nangin bawi leh a nu chu kum khat em pawh i la hriat hma hovin i la hriat hma hovin min ui rehsan i rin loh thu mahniin ring tawk takin i sawi thei a. Kei ve chuan kum tam tak chhung ka lo chenpui tawh ka hmeichhe hmangaih leh ka fanu nu ni bawk kha tawngkam khat lek avangin ka ringhlelh nghal a. Tuna kan turna zawng zawng te hi keima bul tan vek a ni. Ka inchhir em em a, mahse inchhir in awmzia nei tawh si lo, ka tlai zo tawh a ni, a ti chhuak leh vawng vawng a. Mipa ka nihna leh mihring ka nihna angin khawngaihna chin ka nei. Ni e, mihring chuan thil kan tisual thei vek. Ani pawh hi a thil tih vang khan a inchhir hle tih ka hria. Bawi hian haw hle mahse, a pa, amah hringtu pa a nihna a bo ngai dawn chuang lo. Chuvang chuan an inkar hi fel thuai se ka ti. Chu erawh chu bawi leh a ni thuthlukna ni tawh thung ang chu. Kei pawh hian ka theih ang anga an inrem theih nan puih ka huam reng bawk. Bawi leh a nu chunga i thil tih te vang khan i inchhir hle tih ka hria. Mahse bawi hian i ngaihdam thil nei a pawm mai thei dawn lo tih hriat ka ring ve bawk a. Hun chu a duh rei deuh ang, a pai ni a. Au kumkhua thei lovang che. Hun i pek i rawh ngai ang, ka lo ti a, a bu nghat nghat. Ni e, a dik alawm, ka fanu hi nang hian i hmangaih hle tih ka hmuh hian ka lawm tak zet a, ka thla pawh muang huai e, tiin a nui ve ta suk a.